le thon thu ngei nom em mai kan ngai thale don ani tun tuma kan thon thu ngei thlak tur hi lel fapa thi theilo na zong tu ti ania ama sain ka channel te in lo la subscribe lo chuan khongeya min lo subscribe sak theu turin karon som phot cheu ni le thon thu kan lo ngai thlatran tawng hmanlai hian hmun leili taka lel ram lian tak lai taka hian khopui lian tak mai hi a oma chu khopui lian taka chuan lal in hi a oma chu lal ina chuan lal pa hi a oma chu lal pa chuan fapa pakhat mi fapa te zong zong ai po fung fal bik ni a hriat hi aneya chu tiang tur chuan a pa po in a boi pui na sarenga mi pano pang ani lai tangin ama zirtir tu tur te le enkol tu tur te reng reng chu a thlang uluk hle maya alo tlangwal chuan midang te nun dan te hmuwa ama ang thobin nun thatak an nei ve ni ti te va hmutura zintir ania lel fapa chu azin atanga alo ho atangin kumkhat aliam ve tareng maya apa chuan nakin loka alal ram a ro la rel turani boka ro rel dan turte azirtir hun to in asia ma selal fapa chu hunrei tak azina tangkhan anung changchu athak hlau maya nopang engthol le hlim thei tak mai ni thin kha anguin ain ngai to muk thei mel tariau maya nelpa chuan chu ti taka afapa a in thlak na chan la chu engma hriat anei boxi lova chu tianga a omna chan om ang chu zinga tanga zan thlengin ngai to thina a topa zong ngai zong anei ani a ringta ni lel fapa hian a ril ruwa a veite hi a soi chuak ngai lova chu tiang chi lampang phei chu a soi ngai meu lova ni lelpa chuan a fapa hmel ngui tak mai chu a chan a hretu ani chuan a zawh ngal mai chu tha in a hreta a ti chuan ni khat chu zanre ei kham hnu chuan a fapa chu a ban a kain pindan danga a hruaita a chu pindana chuan nula hmel tha tak tak tilem a in tar chuai maya han en mai poin a dot le zel te chu an hmel tha te moti mai tur hi an nia chuta lalpa chuan ka fapa du tak i hlim lo da sa hle mai mo khatia izin kwal vak atang kha chuan ka kianga om hi om le hlim om lo i ti ta ni na lang hei he pindana hian khovela nula ho idin hun zol pui ve vek le mel tha tak tak telem katara henga tang hian nu pui tur thangla apa hne na vadil turin embassy katir chuang hal don nia atita a chuta lel fapa chuan he khaile kalal pa mangai na lame mo nu pui nei lam hi min ti hlim lo tu ani reng reng hleinem ma se nileng zan kho aka ngei to na ti boi tu chu mi zong zong lel te po ti amin an thi don ani ti hi ania thi na hriat ngai lo na lel ram ka zon hu ma lo chuan ka hlim le ngai don to lo wani hi chuwang chuan chu thi ngai lo na ram chu ka hmu ma lo chuan ka ban san don lo reng reng ani ati tamaya chu thu chuan lel putar chu ati thlabar hle maya arin ai te in thil chu a thalo maya a fapa chu omzeneya rilru aput theinan thei to pachua azin bo chung zong khan alo let le hun ngak hlel taka lo thlir thin thu te a hrila alal thu thleng po a fapa chuan aron lua thuai theinan le chu amo phurna chu aron hlen thuai theinan a be seina alo nga zia thu te a hrila ma se a thu soi te chuan omzia a nei lo hle pai lel fapa chuan a thu soi te chu ngai thadu lova atuka chuan angun hnam pain zin chuak le ta dei mai ni nitam tak chunga kal to boka apal rampo akal san thui hle to maya akong zo top dona chuan thingkung lian tak mai om da hi a thleng ta hlol maya chu thingkung zar chak bera chuan mulian em mai hi a fuwa a thei top chuan a zar te chu lo soi vela a che dan chu mo ho te che dan nen a in an lo ve wang chuan lel fapa chuan makti in chelo chang lovin a thlir tareng maya sawa chuan lo mu vele chuan leilama aron thlok thangala ake in lei ara vele chuan lalpa aron chang tangala engwang nge i rei ema aron ti tamaya lel fapa chuan engwanga thingkung zar kha soi ta chiam mai nge ini ti ka ngei to ni alo tia mu te lalpa chuan he tianga ti tura shem hi kani lom he thingkung hi
azung nen lama ka phoi thei hma lo chuan ke emaw ka chung te reng reng po an thi thei dawn si lova ma se hei tlai ani to mai sia voina tan chuan ka duh tok to mai ang ke ina ka rualin local ta che zan in chu kalomi khwal dawn che nia atia lelfapa chu a chawin a ril a tram to bok nen chu mu somna chu lom takin a lo pom ngala lel ina chuan lelfanu hmel thadeuh mai hian a lo lawma chhia hlawte hnena chuan an ei tur chaw ei siam sak ngal turin thu a pe a chuta an chaw ei lai chuan mu lelpa chuan ami khwal hnena chuan engti tura zin nge ania in ti hlim tur nge hna wanga zin ti te a zawta lelfapa chuan engkim a hril ta veka thi ngai lo na ram a zon hmu hma lo chuan a haw leh thei ngai dawn lo ani ti te a hrila mu lelpa chuan una padu tak izong hmudei tolom chuan kan hne nei cheng ve dawn ani ti ka hriat hian ka thinlung hi a lawma sin kha thingkung kha azung chopa ka phoi vek phot lo chuan keemo ka chungte po an thi thei ngai dawn lo ti ka soi to kha i hrian ni lom ni thingkung so potphong tur chuan kumzaruk lai nasa taka ka be angai dawn ani chuwang chuan ka phonu hi nupui a nei la helai hil hlim takini om ho te ang u chu lo renga po kumzaruk te chu chatuan ang ani bera lom le atia lelfapa chuan e khai o lelpa du tak i somna chu i tom hle mai ma se kumzaruk hnuwa chuan kan thi angai dawn tho sia chuwang chuan a ti chi ber chuang lo ani chu nilove thina om ngai lo na ram chu ka zongin chumi chu zongin ka kal le zo ka nge atia chuta lelfanu chu a ron tong chhuak ve ta a an mi khwal pa chu a ril ru thlak tumin a han be veng yal na a ani chuan lungai hmel tak mai hian a lu lo thin khum tlat mai bok sia a topa chuan a tum chu a so son thei dawn lo ani ti a hmu chuan a bom te ro te a chunga ama lem omna hi a ron phor chhuaka lelfapa pek pa chuan lelfapa chutia kan hne nei cheng dawn tak si lova chuan he bom te hi le ro a chang tala min ron hriat chhuah ve theinan thil ti theilo na ram i thlen hma i lo chaw ani chuan he bom te hi hongin kalem hi en la helai emo boruak a emo ngai tuana anga chakin emo thonga leivir anga chakin i kal duna chuan a hruai ni dawn ania atia lelfapa chuan a thil pek awang chuan lawm thu te hrila a kor chung hren na chuan a da lungai hmel tak hian mu lelpa le fanu te chu amang tha ta ti chuan lelfapa chuan khowela a thil pek don to zonga chu bom te tluka atang kai pui chu ala dong ngai lova lelfanu ngai tu anangil nei takin ana chang hria a pek awang chuan voi tam takmal a som mol mai ni tlai kha chu tlang sang tak mai chi pa hian chu bom te chuan a hruaya chuta chuan pa pakhat lukol vek to hian boy em mai hian le a lo laia a vung te chu a swadur chuan lokin basket a lo thun zela basket a kha chuan a keng sona a ruak nen chuan a lo kir le a thun khat le thina lelfapa chuan engemaw chen chu a en ranga chuta chu lukol pa chu lo hoi chhuakin lelfapa hnena chuan una padu tak a eng hian nge mak ti rem che a ti in zota lelfapa chuan engwanga basket kha ti khat nge di ka ro ngei to a ti in changa chupa chuan o hetiang ti tura shem hi ka nia lom helai tlang hi ka rot hniam veka phai rom ang chen hniama ka lei angai lom chuwang chuan ka ti zo hma lo chuan ke emo ka chungte emo po kan thi thei lo ani ma se local ro kho po thim trep to a ka tho zom to hri lowang atia abula hna chu a han lova chu vele leilai tu ro thap tak anga tang chuan lalpa lukola alo changta a chuta lelfapa hnena chuan i chawin i ril atram to ngotang ka rualin lo hola ka fanuin kan zanria tur lo ngei to vek mayang atia lelfapa po chuan a somna chu lom takin a lo poma ti chuan lalpa lukol tak nen chuan alal ina chuan an inzui hota chuta chuan lalpa fanu hmel tha em mai a hma a lal fanu hmu ai po a hmel tha jok chuan kongka bula lo dingin a lo lom luta hol zau tak mai omna lama chuan hruain dawhkan silver thleng te lo in chhop dal na hmuna chuan a hruai ta
chaw nei lai chuan lalpa lukol tak mai chuan lalfa pahnen chuan engtia ramhla tak taka te zin mai nge ni te azota lalfa pa chuan engkim hrilin thi thelo na ram azon thu te chu a hrilta chu vele lalpa lukol chuan chu ti chu izong mu to de rani chu ka soi tong khan khatlang kha athlang phai zol ruala karot niam ha lo chu keile ka chung te hi ka thi thei don lova ke hian rot niam vek tur chuan kum zariat thak mai ka thwala ngai don ani heta hian om vela ka fanu hi nu puya nei ta che kum zariat lai mai chu damnan chuan reideu mai nia alo tia tlangwal chuan o ni te renge a mase chu tiang po chu lo ni se thina om ngai mia lo na chu zonzel kala du fan ani ti in a chang le a ti chuan tu zinga chuan amang tha le ta lalfanu chuan a thei to kin kal lo tur chuan angen na angel hlotling don lo ti hria chuan hria rengnan rang ka chak zungbun a peta he rang ka chak zungbun phei chu bom te ai po khan atangkai fe zok le ngala a chan po an om du na pianga chuan tu thu an sama anom ngal thei zela boru ke mo a thot te po a thote boru ka emote tho po angai velova lalfa pa chuan ku zung tanga chuan buna thinlung takin lom thu hrila akal na tu lampan chuan akal le ta zel ani thui taka kal hnu chuan a zung bun lai chu hre chuak ta lalfa nu khan zung bunin thil ati thei te kha a hril sia adik tak takem ti chu chin adu ta mai bi ching chung hian khovel to po om ka du e atia amit a han men le chia chuan kothler pakhat marble lal in hlir mai om na hmuna hian alo ding reng maya mi ron kalpel tu te reng mai chu an sangin an chak mel em vek maya an kor hak te la chu aro pui hlom em mai le ngala mi then khatte chu lo ti dingin atong chi som ni pasari hriat te mang chuan chulai khopui hming chu azot thina ma se tu ma chuan an lo chang lova lalfa pa chu an nual roi maya tu ma na thu sen hriat thiam box si lo chuan chulai chuan nge ti ve ta kang ti te angai to a chuta pa pakhat an ram in chei dan anga in chei hi a muta thut maya chu pa lampan chuan a tlan ta ngala a hne na chuan an ram tong nge me hian thian pa helai hi engkho pui nge ni ti in na vazota chu pa chuan blue kingdom ram kho pui ani hi ma se lalber chu athia tuna chuan a fanuin ro rel me ka ni ti in alo changa chu thu hria chuan tlangwal chu lung oi mel hle maya chu pa hne na chuan lalnu lalong pang tak mai omna lalin chu ko mu turin angen ta chu pa chuan kothler nge moza chu akal pel pui hnu chuan kothler hun leili lai taka hian a hruai ta chulai sir le lama chuan building ro pui em mai hi dinga bansin tak mai marble hring no ngal mai chunga choi kan ang mai hi ania ama chuan step enge moza thi om chovin chuta chuan lalnu chu alo thua puan atlang mor silver a thui hian alo in veta dik takaro rel tur chuan ami te lung oilo na te chu alo ngai thak sak mek hi alo nia lalfa pa avakal hnai chuan alo ena minaran mai ni lo ti chu alo mu thei maya a kai zaweng tu hne na chuan an thu a rel sak tur te chu mini tan chuan hotir hri turin atia chuta lalfa pa chu alal in chunga zuilu turin a hui ta ngala vanei thak takin ani chu ano pantet line lalfa pa te tong chu zirtir alo ni to hlo maya chuwang chuan anin biak velna po harsat na an nei lova lalfa pa chuan a chanchin te hrilin thi theilo na ram zonga azin chuak ani thu te a hrila a soi zo hnu chuan lalfa nu ngun takalo ngai thak sak tu chu aron tho chuaka abana ron kaya pindan tanga chuan a hruai ta chu pindan chhuat chu hriau phun kha tlat hmanga siam hi ania hriau te chu an phun kha em awang chuan hriau dang da bel na hmun tak nial po a om lo hial ani chuta lalfa palam chu hoin lalfa pa heng hriau te hi i hmuem ilo hriat tur chu keimo ka chung te emo po hi heng hriau te hi thil thuina na ka man zo ma lo chuan kan thi thei don lo ani chu tiang tur chuan kum sang khat lai alanga yang heta hian om ve mai la
kalal thu thleng hi min trom pui ve anga kum sang kha chu rei tu mai nia a han tia lal fapa chuan chu dikalom ma se chu tiang po chu lo ni se kum sang khata ral hnu chuan ka thi angai don tho asin nilove thina om to lo na ram chu ka zong zel zok turani ti in a chang le a lal nu chuan lal fapa chu kal lo tur chuan a thei to pin angena a thu sei chuan omzia a nei thei bok si lo a to pa chuan a beidong ta a chuta I om du bok si lova herang ka chak tiang hi min hriat reng nan lang che mamo na I nei huna chuan he tiang hian I du duwa a chang don ani atia a peta lel fapa chuan lom thu te hrila chu tiang chu a ipa a khunga a kal le ta chu khopui chu a chhuah san fel chawang tia chuan lui zau tak mai tu ma dai ka I rual lo tur omna hi a thleng ta a chan po khovel topa a ding miawa chu lui po chu khovel hela luang ania engtia omle zel tur nge ti a hrelo hle maya lui kama chuan engemaw chen chu a han kal chowa chuta chuan alu chung mai a hian khopui ropui em mai hi boruwa ka chuan alo oma a chunga chuan lu a chak hle maya ma seng tin nge lu theyang kong emo lei emo po hmu tur om bok si lo ma se chu khopui chuan alama chuan a hip tlat mai hian a hre bok sia churam chu aram zon ngei chu ani a ring boka chuta rang ka chak tiang puan pan diar mai bat tu lal nui na pek kha a hre chuak ta thin pudup dup chung chuan leilama chuan han vaya ursun tak mai hian lei ron indo se adua chuti rual chuan adu thu sam chu atiang ken thil ti theina pialamani te a hlau hle mai boka ma se ani lo tiang aya chuan rang ka chak lei boro ka indo chho chu khopui po lu drai mai chu alo om tamaya chulai rang ka chak ke chu alu don trep to tia chuan sakol mak tak mai he daron zuan ta thut maya chu ti anga mak chu mu po la hmungai lo hial ani lel fapa chuan ngun nam ipai tangin chuak ro tia a au thot pa chuan a hnung tol dor maya chu vele angun nam chu ron dok chuak zok maya chu sakol lu then khat chu a fik bung muk maya ma se adang ron tole ngal ta zel mai sia lel fapa chuan a hlau lutuka adang sopa adin na ngai chuan a dinga angun nam pai that le pa chuan tan pui tu a au chul maya khopui lal du chuan a au ri lo hriat vele chuan eng thil nge thleng ti hriat tumin a tuk vera tang chuan a dak chuak ngala a chia hlo then khate chu hmel hriat lo chan chuak tur chuan a tir ta ngala andi chuan lal nu hnen an ron hruaya lel fapa chuan lom takin a thu pek te chu zomin lal nu omna chuan a lut ta lal nu chuan a lo hmu vele chuan chu tlangwal chu min ran ani lo ti a lo hmu ve ngal vata tha takin a lo loma chulai khopuya a lo kal chan te chu a zot ta lel fapa chuan a chanchin zong te chu hrilin thi theilo na ram zonga a kal kwal na sat to zia te chu a hrila lal nu chuan I hmuta ke hi thina le nun na chunga lal nu ka nia heta hian thi theilo te zinga hian I cheng ve theyang a lo ti ta ni lel fapain chu khopui alu tira tang khan kum sang kha chu aliam ta ma se hun te chu akal chak em wang chuan tharuk lek liam ta ang mai ni hian asia ta chuti chung zong chuan voi khatte ma lel fapa chuan hlim lo lai po anei lova ma se zan kha chu abumanga anu le pa te amuta chu vele anin lam angai na chu aron na sata emaya atuk zinga chuan thi theilo na lal nu chu hrilin anu le pa te chu voi khatal amu le du thu a hrilta lal nu chuan makti tak mai hian alo en ranga chuta tinge lal fapa I ata emni inu le pa te thina chu kum zariat ai poin atam to lom an vut tak nial po om to hleinem ti in a chang tamaya lal fapa chuan chu po chu ni sela kakal tho turani ti in a changa lal nu chuan dan thei ani lowang ti hre thiamin chu ti ni poin man mo suang che izin na turata na atul ang kalo boy pui photange atia aro hlu da khom na ro pui tak me chu honga flask moi deuh pahnih hi la chuaka pakhat chu rang ka chaka siam ni in a pakhat le chu silver a siam ania
chungte chu a ngonga ortira chuta pindan sirkila luhru na kongkhar tereuh te chu a hmuh tira nelfa pahnena chuan he kongkhar te hnuaiah hian tui a awma i silver flask kha chu tui chuan ti khatang che chu tui chu dawi niin tu pawh chu tui a the an nih chuan mithi an ni ngalang kumsang chawng pawh lo dam tawh pawh ni sela rangkachak flask ah kha chuan helai tui hi i thun khat tur ani chatuan lungpui atanga tui lo chhuak ania chu tui rawh chu tlem te chauh pawh i far ani chuan mithi chu alo nung le dawn ani kumsang chawng pawh lo thi tawh mahsela tiin a kil leh lama tui awm chu a kawh hmuh le a lelfapa chuan a thil pek te wang chuan lalnu chu lawm thu te a hrilh te a azin kawng zawh tur chuan a kal ta ani reilo te ah chuan lalnu puanzai sin bat tu awmna khawpui chu a va thleng ta a mahse a khawpui pui mai chu alo in thlak dang lam nasa tawh mai a kawtthler vel pawh chu a hre fuh hlei thei tawh lova lalin chhungah ve thung chuan engkim mai chu a reh thup mai a pindan hrang hrang ate chuan tuma ti din lovin a lut kual zela a tawpah chuan lalnu awmna pindan ngei mai ah chuan a lut fuh ta chap mai a ani chuan a thil thui par lai chu lola keng rangchung hian a lo mu hila a korfual chu a han pawh saka mahse a lo har chuang bawk si lo chutah ngei tuan rap thlak tak mai hi a ril ruah chuan a lo lut ta a tichuan pindan pakhat hriau hlira khahna chuan a lut ta ngala chhuat chu han ena a lo ruak huai mai a lalnu chuan hriau hnung ber chu a ken lain a lo hmang tliaka chu vele dawi chu tih chiat niin a lo thi ta hi a lo nia nelfapa chu rang ei tuana ang boka chak chuan a rangkachak flash chu la chhuaka a chhunga tui thenkhat chuan lalnu chu a far ta a chu vele lalnu chu muang chang hian a ron chea a lu a ron kana a ron meng ta a o khai ka thian du tak min kai thowa kalom hle mai rei tak kalomu hilnin ka hria a ron tia nelfapa chuan kai tho tur che in local lo taila chuan kum khwa ta ni mu hil thei nge yang tin a lo changa chu thu hriat vele chuan lalnu chuan hriau te kha a hre chuak ta ngala a lo thi di ti a hre ta boka nelfapa hnena chuan thinlung chung rin taka tanga a lawm thu le a thei ngai ani chuan a lawm awangin ala rulh let nge tur thu soin chhia a cham hiala nelfapa chuan chulai chu kalsanin lalpa lukol tak omna ram chu a pan le ta a lalin a pan hnai lai chuan tlang lian tak mai kha alo in rawt hnia vek to ni ti a hmua lalpa pawh chu leah tluin alo thirang tawh mai a akiangah chuan a suah dur le a basket te chu alo om ram mai boka rangkachak flash atanga nuna tuin a taksa a tawh vele chuan lalpa chu a ron ham buia a ron zibara muang changin a ron tho chuak ta a lalfapa hmuh vele chuan o ka thian du tak ka hmu che chu kalawm hle mai hun engemaw chen chu kalo mu hil ani ngei dawn hi a ron tia nelfapa chuan ron kai tho lo cheila chuan kum khwain i mu hil mai the ni ti in lo changa chu vele lalpa chuan tlang chu a hre chhuaka a doina chu phel ani ti a hre ta a thei phot chuan hun rem chang a omani chuan ala rul le tur thuin a hril le ta ni lalfapa chu kal le zela anin hlui omna a thlen hma chuan thingkung lian tak mai a zung te nen lama phoi chhuah chu a hmuta a akiangah chuan mulalpa le lo thirang mai chu a hmuta a thaw chhuah tum ni awm tak hian a thla te chu a lo zar du mai a taksa tuin a ron far vele chuan a hmul te chuan ron in zapa mu chuan le tanga a hmui ron her chhuah pa chuan e khaya engtia re nge mo kalo mu thil le ka thian du tak min kai tho bang hen engtinge emo lom thu ka hril dawn che le a ron tia nelfapa chuan ron kai tho che loila chuan kum khwai ni mu hil thei mai ang a lo tia chu vele lalpa chuan a thi to ani ti a hre ta a hun rem chang a nei le ani phot chuan rul let ngei a tum thu a hril vele ta ni a topa chuan a palal ram khopui omna chu a thleng ta hlol maya mahse a va thlen chuan lal in ro pui tak a in fiam thina gallery ate chuan sailung var aya card lui alo oma al pol phut maya
chung al pol phut te chu boruak a chuan a chho zuai mai a chu tiangah chuan eng tinge anu leh pa te chu he lui rap thlak tak mawngah hian an awm ani si chuan eng tinge zawn hmuh theih ang an nun tir leh theih tak ang hle tichuan ngui tak mai chuan a in herah kawtthler lampan chuan a kal leh ta a khawi lamah nge a kal tih pawh a in hrelova chuti lai tak chuan a hnung atang chuan aw hian lal fapa dingrawh a tawpah chuan kamanta che ni hi kum sang khat chhung ngawt chu kalo zawng tawh che sin a rawn ti a chu lal fape kiangah chuan putar khabe hmul tawk var vek tawh thihna hi a lo ding rang mai hi lo ni a lal fapa chuan rang tak mai in a kut zung tanga zung bun chu a khawih a chu vele mu lal pa lukawt lal pa leh puanzai sin bat tu lal nu te chu chan chhuak turin an lo kal ta nghal a reilo te chhungin thihna chu manin lal fapa in thih theihloh na ram a kal thlen hma lo chu het takin an lo chel ta a mahse chu thihna chu chak takin a thlawk thei tih reng an hrilova lal fapa in a ke lehlam chu ramri ah a pen hman chiah tia chuan a hnunga tuemaw in a rawn man hi a hre thei a chutah thihna aw nge mai chuan dingrawh tunah chuan ka tai ni tawh e a rawn ti leh ta mai a chuti lai chuan thih theihlohna lal nu chuan a tukverh atang hian lo hmu a thihna hnenah chuan a lal ramah engmah tih thei nei lo awangin man tur chu hmun dangah zawng zawk turin a rawn ti a thihna chuan a dik a lawm mahse a ke lehlam hi karamah a lo awm a chu ka ta ngei ani a ti a lal nu chuan eng pawh chu lo ni se a chan ve chu keimah ta ni a a chan ve leh lam chauh chu i tan enge tangkaina ni anga mihring chan ve chauh te chu tangkaina awm hlei nem i tan pawh ka tan pawh mahse tuntum chu ka lal ramah i lo lu ka phal sak ang che tu ta zawk nge ni tih chu kan in chawi dawn nia a ti a tichuan chu tianga tih chu an tum ta a thihna chuan thih theihloh na ram hual tu in rinna rin sin tak chu a rawn kal kan ta a lal nu chuan lal fapa awm dan tur atana an in chawi dan tur chu rem a ruat ta a vanah ka vom chho anga morning star hnungah chuan he kapuia a rawn tlak chuan ka ta ani anga he hungna pawn lamah a tla ni chuan i ta ni thung ang a ti a chu khawpui lai takah chuan hmun zau tak mai hi awm a chutah chuan an in chawina hmun tur chu lal nu chuan nei a rawt ta ani engkim peih fel anih hnu chuan lal nu chuan a ke chu lal fapa ke hnuaiah chuan a dah chutah a then tam vaka van lamah chuan a vorh chho ta a kang chho lawng mai a a kang sang zela arsi awmna a han thleng chho ta mai a mihring mitlawng hmuh theih zia zang ani tawh lova ngil takin a theh chhoem tih te chu lal nu chuan a ngei tuah rauh a ani lo chuan a lo tlak leh hunah a hung pawn lamah a tlanga kum khawiin a chan tawh mai dawn si a lal nu leh thihna in van lam thlir an ngah reng lai chuan a tu ta zawk nge ani ang tih an ngei tuah rauh a chutianga an ngau hun chhung chu a rei duh hle mai chutah an pahnih chuan van dum pawl ruih mai karah thil te reuh te khuai ang tiat lek hi an hmu ta a rawn tlangil thla ngem le angil lovangem le angil le ang chutiang chuan an ngei tuahna chu buai dun kher mai mahse khawpui rawn hnaih zela thlina vak lo hi a thaw chho ta mai a chu chuan bang hungna lamah chuan a rawn chhem leng ta a sikhen reilo te a chan ve chu a lehlamah tla mai thei hi ani a chu vele lal nu chu a zuang chhuak thuta a ban chuan a lo mana a khes lamah chuan a theh phei ta chutah a chiahloh te hnenah chuan thihna chu a khawpui atang hna chhuak turin thu a pe nghal a a chiahloh te chuan an khawihna bawka chu thih theihlohna ramah chuan a hmel a rawn lan leh ngam ngai te reng lo ani ole kha zawng kha ni e tawp ta